rắm khi mi thiang lim te in a đi anh đi thế na trên về tu rin khô bel thil te chu bay la khô bel đi aral hun ni na kina ain dua ma mi thiam him te lên ram ma vanga kan se ngang tua nín lúa râu bụi đá ca lên tới sông chung khát ăn ni chu in lúa ma trên về tu rin chỉ tin năm tin ăn số ma khô bel đi aral hun đi na kina ain dua ma mi thiam him te lên ram ma vanga kan se ngang chhan dam tu thi na bun râu bụi mà ngày nào khi ăn shil về in bùa say hun a kim chung in a mà ngày na chu ring la khô bel đi aral hun đi na kina ain dua ma mi thiang him te lên ram ma vanga kan se ngang la an kalbo vin an kiam thủy chung có tin re lung du rong rong cha tuan hun na kim lệ ni a om a ngem khô bel ni aral hun ni na kina ain dua ma mi thiang him te lên ram ma vanga kan se ngang Laltanliana yes pastor pensioner chup hian kan don kan William don ta ni wangin ka unau du tak teu nget takin ti che rual lovin lalpan ha thodem ngai taka thok powin omro in thorim na chu lalpa chuan athon ngai lo tin khasia pathian thu hun danga kan en le chuan
Hebrai bung po chang sam hi pasaria chuan ring tan voi khat thi ruwa tani chu min huwa chuan ro rel na omang ani voinia hian sual thil ti theina wanga ring tana a huat thala om per mai thina chu kan chunga lo theng ta uwangin engkim ti thei kan pathian chuan anong bol pui du tak mai Rev.Laltanliana khang chal pensioner farau chu lakbo alo rem ti ta chu wangin tuna hian ataksa chu lei chunga lei chu leya vai vut chu vai vuta kan da ta ani amai ro chu hetlom lai taksa hi pathianin tidang lamin asiam thale don ani chu wangin lalpa hun ruwa ta thole turin pale fa pale tharau thiam him bingin hei lalpa chia lo hian ka vui ani